Tawnhriat ngaihnawm tak mai Pu Lalmuana Lianpui khua tawnhriat ngei mai hian bengin ti tlai leh teng aw. Tunei lo ngaithla ang. Pu Muan chibai le. Chibai le. E, hei a lawmawm e. I tawnhriat te kan ngaithla thei dawn a. Tunah hianin khawi khua nge i awm a, i hming i hming pum te i hriat te rem thei em? Rem thei e, keia hming hriat duh na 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 te chu teh reng mai, ka hming hi Lalmuana ka nia, Sangkhat zakua 47 India Independent kum hi ka pian kum a nia. Ti hianin na kum 70 chuang ver vawr chu kan ni ve tawh a nih hi. E khai va lawmawm ve chu. I u ten kan khai a, a lawmawm e. Chuan i khawi khua nge in awm le? Kan awmna khua hi Pastor Liangkhaiana Sangkhat zakua 38 niin ka hria ka sawi sual loh chuan khata Mizo chanchin tih a ziahna ah khanin a history ziah ah khanin Lalvunga leh Lianpuia indo mai ang kha kha a rawn sawi ta maw? Khan Lalvunga leh Lianpuia an intithiam lo va, Lalvunga'n a hnawt chhuak ta a Lianpuia chu. Tichuan thlang a rawn tla a. Mizo hnahthlakah chuan thlang tla hmasa ber a ni tiin a in ka hria maw? Chu chu khua sat ta a Lianpui, ama hming chawiin Lianpui a tia tun thlengin Lianpui tih a ni. A dah ta nghe nghe a maw? Lianpui khua kan ni e. Umm umm a nih tak chu aw awle awle lawm awm e. Chuan kan han ngaihthlak chak chu i thil tawn mak deuh ang chi te kha hei mi hian an sawi deuh zuau zuau thin a, kha kha eng eng lampang nge niang khang ho te kha min rawn hrilh dawn mi le? Umm e. Keia thil tawn ve hi mi chuan an ngai ho viau mai thei a, amaherawhchu mak tihna deuh hi ka nei thin a. Sangha zakua 71ah kan inbawk a, Lianpuiah hian Vanzau Grouping Centre a awm kan nia maw? Tichuan 72 kum hianin Leipui a bingin ka nei a. Mel khat leh a chanve ai chuan hla deuh mai thei. Tah chuanin a tawi zawngin sawi ila, Vaimim a rawn pum a, savawmin a ei thin a, tichuanin savawm ka venna tur thlam ka sa hnuai duh tawka ka din theihna turin tah chuan ka riak ta. Thim hma deuh hlek hianin chaw ka ei a, ka chaw ei ka thleng kan sil ka thlam kai ṭen a, ka va sil kha Chingpirinu hi Ka leipui vah hriang ka thlak sang deuh mai hi a awm a, a miin hmu ve reng reng rawh se ka tia, a ler ka chhawk duh lo va, ka thlak chho zel a, a ding zur mai a, tang nei i kakpui nei em em lo hian tah chuan a rawn fu nawlh mai a, Chingpirinu kha. Tichuanin Chingpirinu engti tuna khita rawn fu ta ringawt nge maw nia ka tia, tichuanin Bingbirnu thlawk rawh ka tia, tichuanin a thlawk ta lem lo a, kan au deuh vak a chuti deuh chuan, chuti deuh tho chuan. Tichuan a thlawk phei a ngaw ah a piah lawk kha ngaw a nia. Tichuanin rei lo te ah khanin ka thlam thlangah thingse buk deuh mai hi a awm a. Tichuan tah chuan a rawn fu ta alawm. Thim deuh hmek hmuk tawh chu chutiah chutah chuanin tichuanin hla deuh maia kuk veng veng ang hian a bei thin a, thlam chhungah khan ka awm mai mai a. Enge maw ni ta chu Vanzau atangin an rawn chho vanga kan khua te hi an tlai deuh vanga an in um phalawng in kuk vel a maw ni dawn chu aw ka ti a. Mahse a kuk dan leh a rik dana kha hla deuh mai kuk veng veng ang hian a chang leh bei a, a chang leh ai hnai deuh hlekah kuk kan hriat ang deuh hian a bei a. Tichuanin e e e khuti lama kuk an a ni lo tawp mai khawng e ka tia kan ngaithla chiang a, ka thlam hnuaiah Mei na vak lo hianin thing ka mu ta alh deuh lup lup a, ka zu awm a. Ka thlam thlang thing se bukah khanin ni ngeiin ka hria, pawhfan hi ka nei a, saihlum ka nei teuh bawk a. Tichuanin ka ak thla ka pawhfan chu a hnuaiah ka zu ngai thla a ti duh leh ta miah si lo a. Chuanin ka chho leh meilum chu ka ai leh a, a rawn kuk leh veng veng thin a. A mak mang a aw chingpirnu chu ni chiah ang mawle ka ti a, ka zu kal leh a, a hnuai atang ka bih chho va, engmah ka hmu thei si lo. A reh daih zel mai a. Tichuanin thlamah chuan ka chho leh ta a ni. Tah chuan chi dangin a rawn bei ta. Tawng, hei tlang let liama tawng, ih hnatlang chawl ho tawng kan hriat ang deuh hian ri nawk nawk ring mai a ti khanin. Tichuan a va mak ve maw chu chingpirnu chu mi dang thil dang chu ni lo tawp mai a ka ti a, ka pan thla leh a, a reh leh der mai a, ka awm reng a, ka awm chhung kha chu reh zel a. Mak ve. Tichuanin ka chho leh ta ka thlamah bawk chuanin Ka thlam chhungah ka awm a, mei ka zua ka mu zal ta mai mai a. A nakinah chuanin a tawng deuh bul bul ti ti a, engemaw te nui khuk khuk ang hianin a awm a, ka ngaithla reng mai a. Kan inkar kha meter a thingbuk leh ka thlam inkar kha meter 20 Aia hlat pawhin hnih nga bawr vel a nih ka ring a. Tikhanin a rikna ngai chiah, a awmna ngai chiah a ni awm ni. He thil hi chu Chingpirinu tho tho kha ni ka ti a. Ka zuk chhuk ta thlam hnuaiah ka thingmuh ling Vawnna tawk la awm si, banpuar tia teng tawng vel, ngun tang chen vel ling khanin a thing buk kha ka vawm ta lawm. Tichuanin a thlawk ta daih mai a, a thlawk tha hi tiriah rua hian a eng a maw? Pawh ka hmu a. Tichuanin ka thlamah ka chho a, Ka mu zal leh ta mai mai a, a nakinah khan a rawn fu leh ta a ni. A khami a thingbuk a rawn fu thawm kha ka hre ta a, e e e ka tia ka ngaithla leh a, aina zawk khanin tikhanin a thla hi engemaw ti hian a ti ri tuat tuat thei a mawni aw nge mawni ama phun engemaw tia ti danglam nge ni ka hre lo reng reng. Tikhanin a rap awm ve deuh deuh mai khanin a hma mi tih dan ang ni lo khanin a kia thlak ta daih mai a. Ka thin a rim a, e e e, i va chak dawn lo em va aw ka tia. Ka ril e a hma a ka vawmna e meilinga ka vawmna Ang chiah kha thingthup la nung eh khap chen zet kha ka keng thla tichuanin a buk ka vawm a, a thlawh chhuahna zawnah khanin a awm leh ngei ang ka tia. Eng vei nge mawni heti teh fo chu le ka tia ring deuh mai khan ka vawm leh ta a ni thing chuanin a thlawk chhuak leh ta. Tikhanin rei awm loin a rawn fu leh khati bawk khanin a chang leh kuk veng veng ang te khanin a awm a, a chang leh ri deuh ruat ruat ang hianin a a rawn bei leh thin a, mang bul bul te hianin eng emaw ti chik chik hian a chik kual a, tikhanin kan inkhalh kan inkhalh a, ka zu vawm thin a, a chang leh ka per a, a per a ka per hi chuan amah ka perh fuh chuang si lo a, thlawk duh lo reng reng mai a, tiang chuanin Kha khang lai khan sana ka bun lem lo va, ka rin dan chuanin zing lam dar tih thleng vel a nih ka ring. Chumi thleng chuanin mi bei ta a ni. Tah chuan a tawpah chuanin ka thlam e chu thlam sa thar ka nia ti tak te hian ka sa a. Tichuan ka din a, a tlung ka tawng loh chiah chiah hianin ho deuh hian ka sa a. Chumi a tlung ka khum na ka chehna kha a filawr a awm a, tawng chen lo deuh hlek tur hi thlam thlang lamah khanin tah chuan a rawn fu ta nawlh mai a ni. E va hlau lo che ve. Tah chuanin chu a thla tih chik ri ni awm taka ri deuh ruat ruat kha a rawn bei hmasa ber a, deuh ruat ruat hianin engmaw tipui hianin a a awm a awm mai a, e e e i va chak awm lo em va aw ching pirinu tih ka hriat reng mai ka tia ka zawi tein ka tho ka ding a tichuanin hei di hi a bul lam A hnuai lamah ka tia, a chung chu zen awng awl deuh mai hianin pan te hian ka tia, di hianin ka thlam kha ka ping a nia maw? Tah chuanin ka man awm chiang mang a aw ka tia, tikhanin ka zen thut mai kan ka tlungkhumna zawna ka tlungkhum filawra a futna nia ka rin a kha. Mahsela ka zen thela ka man ta lo va, ta chin chu a rawn kal ta lo nghe nghe a. Khatiang kha mi hi mi hian an tawng ve ngam aw ka tia, hei tunah pawh ka thiannu ka bulah awm reng a, zingah an rawn feh a, zingah ti mai la feh hun pangaiah mu miah lovin Chumi zan chu ka lo awm nghe nghe a, a, a khai haw rawh. Chutiang ringawt mai te chu a, thil tha lo te awm anga mian tia, mahse ka haw duh ta chuang lo a, a naktuk zan kha chu mia bei han leng lo a, khatiang kha mi hian an tawng ve ngem aw tih ka ngaihtuah maw? Tichuanin ka thil tawn mak leh pakhat chu Sawmsarih panga nge sarih ruk kum kha aw ka chiang chiah lo va, thlam ka lei let thlam ṭiau kamah ka sa ka sa dawn a, kar khat riak hle in engemaw lak lo awm takin ka tia ka inphur a bawm rangin chungah chuanin lui vak pawh hi inrin nia lui vak awm loh chang te pawh hi a awm a. Tiang khanin mi hi an vak tlem em em mai a, tichuanin thlam sa tur chuan ka zu thleng a, tichuanin mau ka han pu hmasa ber a, tichuan pu hnih kha ka chik a, tichuanin buk te kha ban pahnih ka sawh a, thing kan kham phei a, tichuanin pali kha A inchhun kha kan siam tawp a, lei atangin a thing kakah chuanin kan bat chho va. Ka chih sa chu ka zar ta. A bang lehlam lehlam kha ka nei lem lo a, hma lam erawh chu a meilum ai nana tha anga ka tia tikhanin riak ta lawm. Ka lo ka lei let sirah chuanin kaihzawl kung a bulah tak kha chuanin Paikawng mawng vel tia vel tur hian zen zet mai ro hi a tlu a, sawm deuh mai hianin. Put tawk tawk leh a pawm tawk tawk hian ka dah khawl teuh mai a, tichuanin buk bang nei lo chuanin chungah chuanin kan zar ve tawp a. Tichuanin ka va ram vak a, tlaiah engmah ka hmu lem lo a, zan dar riat rik hma deuh hlekin ka hawng a, tichuan meipui chu ka nun ta, tichuanin chaw te chu kan chhum a kan ei vel a. Tichuanin ka mu ta meipui atanga feet hnih velah khanin thing ka kham phei a, ka tlawh tlang loh nan ka ti a. Tichuanin buk kah chuan kan mu ta. Ka vei lam mah hianin silai ka dah a. Tichuanin zan engtik hun tih pawh kha ka hre lo. Kan harh ta lo, ka meipui kha chu lo la eng ngah a. Keipui lian em em mai hian ka lam hawi khanin ui thut hian a rawn ai ve vung mai a. Tikhanin kan inhnaih khawp mai a. E e e khai engtin ka tiang aw ka tia. Ka che duh miah lo a tikhan ka en ve a mu chung khanin. Tichuan ka rilruin mi seh tur ni sela ka hriat hma khan mi la daih tawh ang, mi seh tur a ni lo tawp ang ka tia. Silaia ka kah dawn khanin ka lu lamah silai hmawr a awm si, a kawm kha ka sirah a awm ve ringawt a, khatia va zena puan thuah hnuai atanga han zena han chet a silai lek meuh tur kha chuanin a ni theiin ka hre si lova, zawi tein ka puan thuah kha ka hnuk hrat hrat a, ka in lu khup ta ringawt mai a ni. Mahse a mak ve khawp mai. Lava khur khur ang zawng hei a hmul thi ding ur ur a a enge a mur sung sung ang hian ka awm miah lo pek mai a maw. Tichuanin ka mu meng reng mai a. Tichuanin le a tukah chuanin kan harh ve lawm. Kan harh chu kha e var hnawh ka muhil a ni awm mai awm ngaw ka tia. Ni hi dar kaw bawr vel angah hianin lo in tar luah mai. E e e khai nizana ka thil tawn hi khawvar hnuah ka muhil zawk nge nia heti em em a ni a va sang em em ve maw ka tia kan lei let chu KM li leh chan ve nia tuihen ei kham pangaiah pawh rawn feh sela thlen hi a hun tawh khawp mai a chutah chuan ka tho nawlh mai a. Tichuanin naktuk a zanin chu ka rit tawh lo mai dawn maw niang aw ka tia. Tichuanin ka inngaihtuah nasa khawp mai a, mahse a mila tur leh ka chunga kut thlak tur ni sela a nizanah khan mila daih tawng ka tia. Tichuan ka riak leh ta engmah hmuh erawh chu Ka nei tawh lem lo a maw? Umm umm kei kei pui chu maw? Aw. I mutna bula lo awm ve ngawt khan i in lukhup ringawt kha ngaih a va ngam duhawm lo ve. Khai thil ka ngaihtuah hnem lutuk. Engtikah nge mi khawi ang tih leh a mi khawih dawn chu ni sela ka hriat hma daih khan mi lang tih vel ringawt mai kha Ka rilruah khan a khat a, awm dan tur pawh ka hre chuang lo, ka tal ngam tawh chuang lo va, hlava khur ang zawng leh hlau em em ang zawngin ka awm miah lo ve thung a, rilru fim takin ka inngaihtuah chiam ringawt a maw? Tiang kha ka tawng ve a ni, khatiang tawng te kha mi engzat tak awm ve ang maw? Keipui hi ka hmu nual a, khatianga hmuh hnai erawh chu ka nei lem lo a, kha erawh chu e mak ve mak ka ti ve khawp mai a, tin a lian khawp mai a, a thu tung ringawt pawh kha a lian tak a ni. Aw aw. A hmai hi no chuk hian ka hmu mai a maw? E hei men pangai a meng kuau ang hian a awm lo, ching sur sur angin ni ka hmuh ni. E mihring ti ti lo chi ang an sawi ang chi kha anih chu. A nih pawh aniang. Ka lam hawi khanin a zawn takah ka awm a, ka zawn takah a awm a, fiah taka mi hmu turin a meng lo hrim hrim. Aw aw. Mu chunga keipui han in hmuh a, han in lukhup ringawt kha chu ngaihthla ngam dawn lo tuk a. A vak te pawh awl zawk dawn lo tawh. Nia. Tichuan maw? Aw. Ka thil tawn mak leh pakhat chu 22 kum kha niin ka hria. Thala March thla tui a lian vak nghe nghe maw? Aw. Tah chuan Vangchhia nena in ramri dun hi kan nia. Tah chuanin Tlabung kan tia Sazuk Pu Thimliana lo velah leh kan ram lam Hrangphunga phai kan tia chumi chung parh pang vel leh a Vangchhe ramah khan Sazuk kha ka zu vak a, an hnu hi a tam em em mai a, e ka tia Pu Huallawta leh Lura, Lal Lura tunah chuan bul fek a awm a, an la dam vek a maw? Pu Huallawta pawh kan khua nia, kan naupa nia la dam a, tichuan Pu Rohnuna A la dam bawk a, i Pu Dika hi khawbungah forest hi a thawk a, a la dam bawk a. Chung nen chuanin i vak ang u, kar khat riak velin i thawk that ang u. Sazuk hnu that dan em em khu a mak khawp mai, kan hlawhtlin ka ring e ka ti a. Chuanin Kan riak thla ta. Tlabungah chuanin Pu Thimliana phaiah phaithlamah kan va riak dawn a, nikhua kha a rawn tlat nasa khawp mai a, e, a tla zawm zel palh ang. An buh chi hungna hi engah an hman leh tur a awm tawh lo va hei. Pu Khawl ila kan tia, a thlam hnuaiah kan chhek teuh mai a, tikhanin kan riah chhung zawng baka tuah theih tur khanin kan fawm nghek mai a, tichuan tlemin kan thawmhnaw hnawm deuh a, tichuanin mei te kan tuah a, a hem te kan hem a, a mu ta chhuak duh mang e an ti a, an inhem ro fel a kan mu zal ta mai mai a, Tichuanin mak deuh mai a ka hriat chu ka la muhilin ka hre si lo va, midang chuan muhil a na la nia maw? Ramvah pawh la hun lo. Tukthuan ei kham a kal thla kan nia, kan thlen veleh thing chu kan fawm a, thlam hnuai khatin kan rawlh um mai a ti hian. Tichuan. Ka la muhilin ka hre si lo va, Ṭiau sih kan tia, tunah chuan Upa Lalmuan, Upa Lalchuana leh Upa Sawikhuman lei letah an nei a, chumi sih chu tun hma atanga sa tlan, sazuk te sa chi tinrengin an tlan a nia. Chuta chumi sih atang chuanin Mi 25 nula pitar lava enge upa lam hrat hian a rawn hruai a, hmar am hi an feng a, kawr zeh an ha. Tichuan pitar chuanin a ha ve tho na i em a phur a. Tichuanin an rawn phei zel a, ka lo hmu reng mai a. Tichuanin thlam a rawn dak a, Hei min nei la, heng zawng zawng hi ka ka pe vek ang che, hei lo pawh hi ka la rawn hruai zel ang a tia. Aw, chu chu nula mi? A chu a pit a nu upa ber zawk chuanin, em chuanin Ka rilruin ka nei angem aw tih ka inngaihtuah ka chhang lawk lo va, a ding reng mai a tikhan A nula rawn hruai ho pawh kha ka hmu vek a maw? Tichuanin mi rawn zawt leh ta, mi nei dawn em a tia. Nei ang hmiang ka tia, mahse an rawn lut lo va. Tihian kan va haw leng a, tichuanin a dang pawh ka rawn hruai zel ang a tia. Tichuanin le a nakin kha Darkar chan ve vel a tling angem aw, ruah tla suap suap kha a reh ta. Tichuan, ni hi a rawn eng uar uar mai a, ka kai tho ta ka thiante ho chu. Tichuanin, A, hetia ruah a tlak a, ni a rawn en hianin sa puang hma em em mai a, i vak ang u, harh rawh u, ka ti a. Tichuanin Pu Huallawta chu mi hnaih bera mu kha a nia. A, ka mu mang pawh ni lo. Ka ka la harin ka hre tlat. Tah hianin Ṭiau si aṭangin i nu ang deuh mai kha, nu upa deuh lam hi a rawn kal a em a phur a, nula 25 in an rawn zui a. Mi nei la heng zawng zawng hi nei tel vek ang a, a dang pawh ka rawn hruai zel dawn a tia, ka chhang lawk lo va, tichuan mi rawn zawt leh a, nei ang hmiang ka tia, tichuanin a let an let leh ta vek a, ṭiau sih sawn pan ka tia, sawi suh, sawi sawi nga lo, mai mai rawh mi a tia. Chu ka ti nge chhan ni ang. A, ani kha chu a pa kha hetiang lama puithu deuh mai hi a nia. I, ani kha chuan lasi zawl, lasi lamah a lo ngai hman a maw? Tichuanin Kei pawh chu ka sawi zui ta lem lo va, tichuan kan vak ta sakhi chu kap lo vang u. Hei chawhmeh ah eng eng emaw an rep te, bal te, bete te eng eng emaw awm bawk a, sazuk hnuah tha em mai. In vah duhna lam sawi ula in vah lohna lamah ka vak ange ka ti a. Tichuanin an vah duhna lam kha an thlang a, a ti lam an vah chuan U Thimliana leilet chungah khianin ka han vak ange, ka han kal ange ka ti a. Tichuan kan vak chhuak ta sang sang a, thingpui kan in zo a. Tichuan ka han kal a, sakhi chu kah loh tur ka tih kha kalkawngah ka chho zel a, ka va peng a. Sawntlung amah hianin sakhi chal ki tha deuh mai hi lo ding vang mai a, ar em em mai a, tichuan a sakhi chu kah lo ah ka ti sia, ka pila ka thelh awm der mai si lo va, engtinge ka ti ang aw ka ti a, tichuan Kap lo chuanin ka awm ta reng a, ka ding mai mai a, ani pawh chu sunhlu tla a zawng a, tikhanin a mei an ti che dar dar a, an vak kual vel a, a dinna ngai bawkah khan a rawn ding leh thin a sawntlung am pangah khanin a vawi thum lai a hel kual a, dangah te va kal a hetia a dinna ngai a ding zel Pathian mi pek a nih dawn hi. Kap mai teng ka tia, kah loh tur tia puang tu ah khanin kap ta lawm. Tichuanin tlak phei barh barh mai a tlan phei kha eh a check ka kap fu a ni maw ka tia, ka va kal a ka kahna chu ka va en a, hmul kha lo tla tha khawp mai a, a tlang a ka silai mu pawh Sawntlung a mi ka la nghe nghe a. Tichuanin heta tlan phei kha a tlan thui vak lo vang a khawng e. Silai thun pawh ngai lo ka va en thla mai mai teng ka tia. Ka va kal a, a lo bung bu kat mai a. Tichuan ka silai mu chu kan thun leh a, kan kap dawn a tlan leh a. A um vak chi a ni lo hi a. Khitah sazuk hnuthatna khanin a la hma em ai. Chhoh san ang ka tia, ka chho ta. Tichuan, Sazuk kha darkar khat tha vel aniang kha ka thut kha a rawn ri thak thak a, ani a avangchhe leilet kawngpui ral. Piah mual atang khan a chal kha rawn euh leuh leuh mai a, eh tawk ngei dawn ni hi ka thutna hi heta ka thut hian a fuh ang em aw, a thlang deuh ang em tih vel kha ka inngaihtuah a, an thawm chu ngai thla reng chungin. Tichuan ka nghak ta a pa pawh chu a rawn kal zel a, a khat tawkin a rawn euh loh loh zel a. A, a pa zawk hi kawng bulah lo va awm ila, kawng sir ami kap pha turin kawng a kan mai dawn lova, kawng sir kawng a kan hmain kawng sir a ding ngei ngei dawn a, chumi kap pha tur chuan va awm teng ka tia. Kawng kha va kan nachang hre lovin a kawng dinglam kal chho a dinglam zawkah ka awm a, kawng sirah. Ania rawn kal thla zel a vei lam mah a ding ve thung a, luang hnawk karah an euh hianin hlingkhang uai leh luang kha a ti che leh thin a, ania nakinah chuanin Sakawr inthing ang mahin a rawn inthing ri dur dur thin a chal chu. Luang leh a khami lingkhang kha a nghing leh dar dar thin a, a ka kap mai dawn a mawni chu LG ka thun tho sia mupui ka chhuang sia saw a nghin dan saw Kap ila ka thelh chuang lo vang a hnai bawk a ka ti a, ka silai kha ka kau ka an tin a, amah hmu lo a kah ngawt kha chu a dik lo, a din dan pawh ka hre chiang si lo va ka ti a, a luang tih nghin leh a khami hlingkhang a tih nghin a kha a dung zawng a thlang lam hawi a ding thla nge, heti lam hawi nge, chhak lam hawi nge tih ka hriat loh avang khanin ka fiah ang mawle a hmin dan hi a taksa panga mi hmin kar deuh a nih chuan kah dan a thiam thei ang ka tia. Ka vil ta reng mai ni pawh chu ngaiah ding reng mai kha tawkin chu chuan a ti thin a, ka silai kha vawi nga vel ka kau ang ka ring. Mahse ka khup leh thin a hmu lo a kah ngawt ka hreh a. Tichuan, sakawr inthing ri dur dur ang hianin a inthin rual hian umm te ti leh nghur nghur thin a. Sakawr ang chiah nih hi mawle ka tia, kan inkar chu a hla lo khawp mai a. A nu pawh chu ka hnung lam chhak lam deuh a ri leh thak thak thin a, kawng kan kha a chal khan a hreh niin ka hria. Tikhanin Ani pawh ding khaw thim der a, kei pawh ka ding khaw thim der a, rin chhuah kah ngawt ai chuanin ka tia, a thawm kha awm tawh si lo va, zawi te in kawngah ka chhuak phei a, ka ngaithla ta reng mai kawng atang chuanin engmah ka hre tawh lo, darkar hnih vel ka nghak ang tichuanin ka haw thla ta, pawh chuan lo hawng a. Bukah chuan thlamah chuan kan intawk khawm a, tichuanin engei kah a, a chal nge pui an ti a, khai hei tumah sakhi chu kah lo a aw ka ti a, kah lo thei lovin sawntlung khi ti lai a mi, kawngsir a mi kha sunhluara a A lo ding a sakhi chal a ei a ei mai a, hel kual a hel kual a, ka ramah khanin ka hmuh hmasak ber a dinna bawk khan a ding leh thin a, ka kap ta ringawt a ka ti, i va rawn hawn lo ve an ti a, a hawn lo sazuk euh kha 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 kan indinchilh reng mai a rin kah ka hreh si. Kan inhnaih khawp mai luang a rawn ti nghing thin a, Hlingkhang nen a din dan ka hriat loh avang ka kap ta lo va, zingah dika ka hruai anga tichuanin khilaiah bawk luh chhoh leh ka duh a, an pahnihin kan chho vang a, a tlan thui lo vang a thiang a thing thi zel a, ka hmu pha reng alawm ka ti a, tichuan a zan chu kan mu ta. A zanah chuanin chu bawk chu Tiausi atang bawk chuanin an rawn kal leh a. Tichuanin khami a upa ber khanin kha aw pakhat chu ka pe phawt che a, a dang pawh ka rawn hruai zel dawn mi ti ta a ni. Chu chu ka mumang a ni. Ka mumang a ni tawh zan a nia maw? Tichuanin Dika chu ka hruai a, a Dika mit zui la i hawn thla dawn nia a thiang ka ring ka ti a. Tichuanin kan han kal a, a lo thi reng a, tikhanin a hawn thla ta. Tichuan ka han kal a, zan lama ka hmuhna kha A, nizanah khati khawp khanin kan in pel kual vela engmah ka hmu lo va, sawtah phei zawk teng ka ti a, Upa Lalchuana lo bula va vah kha ka tum a, tichuanin ka va kal a, Langsar em em hian tlangah hianin sakhi chal a lo ding leh a, tichuanin ka kap leh a, tichuan Lawta khanin ka silai ri thawm a hriat khanin a rawn kal a, engei ka a tia sakhi ka tia. A va mak ve mawle. Nichinah pawh hetah ka kal reng si eng a ti nge, sawtah ka awm alawm a ti a. A hetah lo ding reng a, langsar khawp mai a, ka kap a ka ti a. Khawiah nge tlan a ti, khatah khan piah lawkah khan a awm ang ka ti a, a va kap a. Tikhanin a tukah ka kap leh a. Tikhanin khami tum kha awl em emin tikhanin Sakhi kha ka kap a, kan haw kan a pawh phei a tikhanin kan chan a, a khai lawt a, Kohhran upa ka nia lasi zawl nih ka duh hleinem, ka ban e, ka duh lo hrim hrim ka ti, a ngawi mai mai rawh, mi tia a naupang zawk kha mi vin a maw? Tichuanin a khai ka duh lo, Kohhran upa in a lasi zawl thei a ni lo. Ka ti a, i tawng peih mang e aw mi ti nghe nghe kan chan lai chuan maw? Khanin a kan sawi duh chhan chu chiang deuh maiin kan inhmu a, tuna ka sawi ang khanin kha kha ngawi ta mai mai la lawt a mi ti ang khanin kha mi tum ringawtah pawh khanin Nitin ka kap ang e, ni khatah vawi hnih te ka kap ang nge engtin nge a mi pek dan mawlh mawlh tur kha ka ngaihtuah. Sa hi ka kap nasa ngawtin ka ring. Ka pe zel dawn che, mi ti tlat a maw? Kha kha a sawmsarih leh pasarih upa sawmsarih pathumah mianthanga ka pawm ngam lo a. Ngati nge tia Pastor Thangvunga'n a Ka pa u hi Kohhran upa a nia, ka pa hi a tlangval lai atanga tualchhung upa a nia, Kohhran upa leh Kohhran hruaitu phur hi a rit emai, ka ngam lo, ka zo ve lo vang. Ka ti, i ti tak tak a mi a ti, ti tak tak e ka ti a, ka pawm ngam ta lo va, midang upa lo chuan an thlang ta nghe nghe a maw? Tichuan sawmsarih pasarih dil leh a, tichuanin mi an thlang leh ta, tichuan ka pawm lo ngam ta lo a vawi hnihnaah chuan. Tun thleng upa i la nia maw? Aw, ka pawm ve ta. Khawzawl veng laiah sawmsarih pariat kum khanin mi an nem nghet ta nghe nghe maw? Nia, muangmarin kan la inkawm leh anga tun tum atan chuanin part khatna chu tikhan han duh tawk phawt ila, a keia thil hriat leh hmuh hi tawn ve hi mi hian an tawng ropui deuh a, a sawi tlak vak a ka ngaih loh avangin heng hi chu sawi chu a tha ve tho na mahse mi hian an tawng nasa si a, an thil hmuh leh tawn hi a ropui sia ka ti thin a. Mahse hei kan inkawm thei hlauh a, a lawmawm e. He ka lawm khawp mai. E, a lawmawm e, i thil tawn te a ngaihnawm a. Mahni kha insit lo la, heng thil tawn kan an min an chap chhuah sak te hi nakin thlenga intu leh fate tana thil hlu a la ni dawn a maw? E, inkawm lo in tha min pek an lawm lutuk e. Keipawh ka lawm e, mangtha muttui le. Aw, mangtha le.